mechanic don ale atriam pa chuan an hna thok molin chua lok an tuma an pu chuan hna atam si aron let le vat ru hei hi in chua ma in siam lok angai ti in a hrila don chuan kan lo kir le huna kan siam mayang tia changin an thian dun chuan bike kin an suaka helmet khum ve in tlang wal poisak nei vak lo ang kha an ni ya sum mu na turani chuan engpo ti du zelin don hi athu zoka an khuar thisur vela chuan an in la street boy ve thei kop mai ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham ang u don na bial nu chuan a bial pa don biak tu min khol a chang lei thei lova thinrim le in anga ka sumdong ho satak pakhat chu tei chuak ve in kong kama thing pui chu in atuma sumdong ho satak ni ma se aniam theyang ber khosa ve in melma anei le nei lo po a sang lova zalen takanun chu nuam ti ve le in veng tu vel a ruai tel ngai lo ani don te thian dun chuan ATM but panin sumdong ho sapa kha be antuma don thiam pa chuan ni hliap kengin an be tumpa chu an muwa don chuan be buai nga lin ATM kota chuan anin bia a thiam pa si chu chuan ni hliap lo pharin don chuan sumdong pa chu a ngonga a vit thuta a thiam pa chuan lo hlia charcharin don chuan a that fela a tui pai chuan in silfai nga lin a tual thana man ruat chu hal vek atuma an mel ma po ni lo mi ho sa chu sum hlo in a thiam pa si chu nen an that ta ani don le si chu chuan an su nu chu thian fai vekin man chu an ni lo nan dor pakhata chuan an kala an silfen chu thak vek tumin tual tha chu hrena pakhat ma an nei lova mechanic ni reng ai chuan tual thata e zon chu lok zoka an hriata wangin mi an thatta ani thisur khuwa an misul lalpa mi ho satak police lampo in an khoi ngam lo dan chunga leng giri ale anu pui dot lai chu leng chuakin giri a hiam pon fe na feng mai thina an khuwa chuan mi hlo le zaron ni ve in mi chunga leng ani bera khoi muna po kalse du saktu nga ve le in giri po hi a hoi sen viau maya a hoi baka in sual thiam ve le in apon fe na soi ching to chuan tu ma a hlau ngai lo ani don le athiam pa si chu pon thom lo thar lak lein an tual thana mun su an pan le a lungbuang taka an om lai chuan don chu a bial lu khan ron bengin aron chu achala isoi lo dan lira I om le karon muang che iti ni lom ni ti in aron hauna sa viau maya don chuan ngai dam dilina boizia thu chu a hrila naute ti a thlem tum ma se a bial nu chu ti taw ve tlatin ka in bol 5.5 min ti to su ti in a hrila don chuan a thlem hlei thei big lo ani don le si chu chuan an mi tha ruang chu tuma in an la mu chuak lo ti an hre theya an tual thana man ruwa le silfen chu pai dein an hal nga la film khur taka che in an tual thana mun lama chuan an kir le a thisen ron luang chuk chu an mu thu mi hriata puangin an aw vak vaka an aw ta ka chu mi ho ron pung khomin don te thian dun chuan tual an thata an tual tha chu a mutu a tang le in police khol ngal tur chu mi ho chu an hrila police ron thleng ngalin don te ruang char chu an ron endikta ani police ho chuan ko thler lun laya mi ho sa an that mai chu makan ti ve dova ruang hi tunge muhma saber tia zotin don te thian dun le putar pakhat chuan muhma sak anin chuwa police station lama hruai vek ni in don le si chu chuan mechanic an ni thu le police kheseng ma an la nei lo thu chu an soya ruang muhma saber tu an ni thu soi le in an tual thana awangin thin phu ei an nei lo ani ber mai don le si chu chuan police station chu chua sanin don bial nu pu aron thleng ve a don chuan khol mangin an tual tha man poisa chu dor lian taka min ron peruti in dor ming chu a hrila don le si chu chuan nuai som lo in tual an thata tual an tha nuwa an tual tha ruang chu a charma saber tuwa tang le in an zam lo ve khop mai giri chuan a sum don na hna thokin anu pui duat lai chuan a ron video call la supermarket lama kala tum thu thrilin
giri po chuan karon lamang cheti ina hrila giri nupui chuan dor lian chu panin don le si chu po dor kota an lo om to a an sum don tum ve to in giri nupui chu chhelo an ti viau maya don chuan fiam chak tlatin dor chung lama alu chila don chuan ti pal ang deuh hian a tai fe ka va piai zovin giri nupui chu a thin rim viau maya ho mai tumin giri chu aron thlenga anupui om dan chu adang lam ti hre thein enge ichunga thleng ti ina zota anupui chuan soidu lok lovin giri chuan adop zela anupui pon soi chuak ve in tlangwal hoklak pani in an ti boi thu chu a hrila giri thinrim chuan don te thian dun chu va mu in a soi sa hrepa an ru ti tli sakin dor chu an chu asana dor nei tu pa chuan ambulance call ngalin don le si chu damdo ina an kalpuita ani don te thian dun chu damdo in lama omin an sil ong na sa viau maya an tual tha lo chu dong ve to in nuai som lai sum an kola giriya na soi saka wang khan an thin rim dun ve le in giri chunga phubalak bak ngai tu adang an nei lova an hliama dam ruala phubalak tum ve ngalin giri tanu pachunga chuan ten om taka khosakan tum ve bok don te thian dun chuan damdo in chu asanin phubala tur chuan anin buat saya giri te in chu uluk taka en thla in anupui le chialo pakatchi an om lai chuan an lut ru a giri nupui chu hlau thong taka siamin khuma chuan an puar beta an chevel chu video a cover vekin giri nupui chu saruakin an da a an it wang hrim hrim po ni lo an sual wang hrim hrim chuan an pong sual rona du to ka an chet nu chu mi hau sa giri te in chu chu asanin giri pona nupui chunga thil thleng chu alo hra ve a man mo taka an in panina nupui chu khuma alo muwa supermarket lama ama ti boi tu te khan an pong sual ron thu hrilin giri chuan phubala ka tum vele ta ani giri chuan anaute zong zong hne na don le si juwa thalak chu thon dar vekin police ne na engma a report du lova mani ngeya phubalak tumin don te thian dun pon mithil ti thei poi an soi ti chu an hreto a an huil po thak an ngai ti hria in an sum mang khan bike chak jok le yan tuma giri chuan amirin te hne na don te chu zon chu tir tumin tuna chuan in tha tumin anin zong to don ani don le si ju chu tui pui kama cholin don chuan dam lo chung chungin a bial nu si nip tak chu astra tut vele a chutia nuam nuam an chen dun lai chuan khol dongin an tan khopuya him to lo ti chu an hretheya don le si ju chu tlambo tum bik lo vin giriya le anaute chu be le tan tum ve a ni ma sela pani chi an ni wangin ti thei ero an nei tlem dun khop mai an don le si ju chu kal liamin giri naute chu an don bian lu chu an ron huwa silai manga voin don chu an khol tira ni ma sela khol tlang theilovin an hruai ho a giri mirin devi chuan don nu le pa chu soi sa hrepin don chuan a ron khola devi chuan inu le pa dama mu itum chuan ron imperoti inanu le pa te thom chu angai thlak tira don chu thinrim vele in devi chu tha atum vele ta ani zana niya devi chu tui takamu in don le si ju chuan an lu khunga khuma chuan phuar betin anti hara don chuan kanu le pa isoi sa vela ni mo tia hrilim phubalak chu atuma devi chuan ingam chu min kap ta che tia hrilin don chuan a chalpadara akapa si ju pon ka vele in giri mirin ber an thatle ta ani David hi thu chu media lamin an puang chuaka giri poron thleng vele in police lampo anin rol to a don te thian dun chu man chu ve ngei tumin police lam le giri naw te chuan anin zon siaka don le si ju hi misual na rani big lovin an fing dun viau maya ol sam takin an man chuak thei big lo ani giri chu thinrim hle in a in khal suaka achol lai chuan amaron kap tu omin akun zawa wang chuan a hima anron kanon le ta ka chuan a silai phorina oma hliama tura kaplet ve in a in tuama don te chu ngalin a pha a nima sela don te chu bipo the in giri chuan a zong ve zela don te chu ron in lar le in giri chu an beya athiemoti in giri chu athilova giri bok chuan le in tuipui lama don te chu an ta a giri chuan report ngalin don le si chu chu an muzo lova an thi ngei ringin giri ero chu na ru kala zon tho atum bok
an giri chuan a mirin ne na don chu zong tura thu pe in an zong zela giri naw pakha tho tur chu don te khan huma sa in an beile a vitrepin giri chu an khola giri chu an pan ngalin damdo in lama an en kola don te thian tun kha lo la thilo vin giri pon a mangai te a chan mol mai giri chu na naw chu damdo in a hruain anu te po an ron kala giri chu in lama in defain don le si chu chu mei chi angin anin thuam dang lama pi ber po beile in kung fu alo thiam zeka ni masela vitle repin giri chu an alo hria a thinrim hle in don te chu azonga ni masela police kuta lo in peda in giri hian ti thei anei lova don te ta na police station chu pan ngalin sp chun danang thlapa che tur chuan alo hrila kodlama hruai an ni tur thu hrilin giri chun ro rel na ma anin lan ma a mala katum ve bok don le si ju chu ko ta hruai tum ni in mi an pung khom na savio maya thamuang taka anom lai chuan an oma ka ni in damdo in lama arang theyang berkal puyan ni ya giriya na khoi theilo nan in pelut ni in damdo in kota chuan giri nauten boina an chok chuaka veng tu ho an tlan chu alanin don le si ju chu an bodaya police lampon ti thei pakhat ma nei lovin giri chuan anu puipong sul tu le anaute be thin tu te chu aman theita ani giri chuan don te thian dun chu man ruwa pe in anim beya in sual shapin don te chuan an le lova giri chuan khai kangin an taksa chuan bom akama anu puipong sul tu te chu dar vek khopin bom mang chuan a that theita ani